ole clear tu zong zong te in zawain chibai kan bu le vek seu hei ka channel hi subscribe lo ten me subscribe pa mi han like sak vele ram tur khanin kan han ngen vele cheu ani min lo clear sak thin tu te zong zong chunga po lom thu atharin kan han soi le a e voin hi August ni som ni le pakhat ani nilai tho tran ni ani nimin lama ka phone siang kwan lo wangin video ka siam thamu mal lei thei lova voin lama kan han siam maya ei thu thar deuh kan han hriat chu Sawrkarin lirthei leithei zat man tipung ti ani Mizoram hi kong te hi athat lova kan Sawrkar mi poimo te motor hi chechak deuh nge ni thian Sawrkarin kan official te hei timei teang kan VIP te motor man tur leithei zat tur manakha an han tipung le nakina ti pun na te ti hian kan han en anga thian ngun devin lo en ta ila ei lirthei man bithia dana te riat thar le riat hlui te ron tar langa category 1 hi tuna at siam thara noi som ni pahni ani riat hluia noi som panga ani noi sari ina in thlau ti na ni don hi chutiang zelin category 2 hi thara noi som pakwa ahluia noi som pahni category 3 hi thara noi som panga ahluia noi som le singa category 4 hi are thar tura noi som pahni ahluia cheng noi riat le singa category 5 cheng noi som athara ahluia cheng noi sari le singa category 6 hi cheng noi khat nia ahluia hian cheng sing riat ani hi Mizoram Sarkar chuan Assembly Speaker Minister of State Advisor to CM State Planning Board Vice Chairman le Sarkar not thok te man tur lirthei official car leina man tur sat bithia tharin tipung lirthei leina man zat bithia chungchang hi nimin nilai ni chuak Vanglaini zia sual ani anan ti oma hei noi sari lai main tipun ani tlat maya category 1 big hi category 2 3 4 5 6 thleng hian in thlau na hi atlem thla hrethreta ti hiam poni sela Sawrkar berina tipung ang an han ti Sawrkar na chel tu lam afong von tu lam ten an ti tlat chuam an tipung ani maya an mani man tur te poni chutiang chu thil kalphung ani wangin lo tul lo hle mai chuti khati an ti chiam kha kani jong an tumani lem lova amaro chu social media sang te ro chuam social na neu te chu ai aleng na sariawa Facebook te le WhatsApp te big takin aleng na sa ang reng riau ni in mu te pana mu thaya Mizoram chanchinbuin dar zauber Vanglaini chanchinbuin editorin hriatthiam ngen na aron ti chuaka chu mu thaya social media Sawrkar lirthei leina man bithia thar chungchang hi nimin nilai ni achuak Vanglaini zia sualani ti niam nizok anga zia kha ti sual pal ani ti in mi puite le Vanglaini chanchinbuin chiar tu de hriatthiam dil na ngen na ang chi kha aron ti chuak ka Vanglaini khian ti sual pal ngai dam andil ani chu
om zia chu Vanglaini chanchinbuin khan motor ti niam motor man lirthei na zat ti niam ani ti zong khan an ziaka adik zawk chuan ti niam ni lovin tipung tipun na ti zawk tur ni te pawh in alang ani nei Mizoram kong hi tunlai phei chu a chem em hmun tin kil tang mai hi khawpui chung hmun tam tak pawh kong chhia neuh ten min tuama chutiang lai kar thar leina lo ti pun tiang chi zong a soisial na neuh te hi a han om a kan VIP te hi kan Sawrkar mi poimawh te hi mun rang te regular tak te a then regular vak lo te in an sin kual ve na sa thina chu wangin mamawhna wang te pawh ani ve thei tho na lai te chu a awm a chuti lai rawh chuan tuna Sawrkar na chel tu te hian Sawrkar na an chel hma khan campaign lai te le intlan hma mipui hma in zawrh lai vel khan hetiang lirthei nena anasa taka mansang taka han chet vel hi ti ve lo tu thu te tin VIP te na motor kol tam lo thei dan ber tiang chi te le a in ren chem theiang bera kala chutianga Sawrkar in ren theiang bera kala in so nge chho zel ti te kha mipuya khan an in zuar na sa fu maya mipui lam pawh in a awm le tha le thil tha tak tur ni in an hria ni te pawh khan a han lang a chu wangin hne takin Sawrkar na te pawh an siam te pawh tila kan soisual awm lo ve silai rawh chuan khatiang reng kha intlan hma a intiam kam reng ang khan a awm reng theih bik lo nge ni anga ti hian hei kan hriat ang hian tun din hmunah pawh soi neuh tur hi a rawn awm le tatlut mai a hei lo pawh hemi hma pawh hian thil chi rang a social media a dar an hmuh tur an share tur ngai thlak tur a awm nual mai tun tumah hian hei langsar takin lirthei leitheina man bithliah chung changa hmasa aia engemaw zata tamin an han tipung ani pawh ni se thlir tu ten nge kan ngai dan ti te comment lamah te pawh lo ngai changila tha awm e